Aw Pu Muana hi Vangchhe khua a ni a, chuan ani hi ka lo kawm tawh thin a, hun tha tak mai hei min pe leh dawn a, ani hi kum sawmriat a tling tep tawh a, Pathian khawngaihna zarah damna tha tak mai te hrisel lohna em em te a nei lova, Pathian hruaina a dawng nasa em em mai a, tun tumah chuan thupui turah chuan Zoram inpeih rawh tih thu hi min rawn sawi sak dawn a. Chuan tunah hian a duh ang tawkin ama vei zawng che amah a thuthleng te sawi turin tunah hian ih ka lo sawm dawn a ni. Pu! Aw nangmahna tul i tih leh nang tha i tih ang ang khan maw tikhan aw han sawi mai ta che. Awle. Hei, ka rilru a lo lian ber thin che maw? Aw. Mizoram Kristian nunphung uluk taka ka phak tawk a kan chhui kual a. Aw. Hei rawngbawl tu hrang hrang te pawhin a kohhran an han fang kual a, Zoram an fang chhuak ngun ta hle a. Mahse, Zoram hian hmel thar a neih phah chuang miah lo va. Kan eirukna te, sual chi hrang hrang hmeichhiat mipatna te leh rukrukna te hetiang chi hi ka chhui ka chhui thin a. Kan rawngbawlna Synod Revival Speaker leh midang Speaker tha tak tak ten kan Zoram hmangaihin mahni hnathawhin tihian rawngbawlin vawi tam min fang kual tawh a. Mahse, Mizoramah hian Kristian te hmel thar hmuh tur a awm thei lo ni hian ka hria a maw? Hei hi engvang nge niang tiin uluk tak hian ka phak tawkin kan chhui kual ve thin a. Chuta ka chhui kualnaah chuan heti hian kan harh theih lohna, kan harh chian theih lohna nia ka hriat tak ber chu kan Pathiana hi bengin kan hria a, a takin kan lo la hre chiang lo a ni awm mang e tih hi a ni ta maw? Tichuan hei Pathian hi ringtu kan inti vek a, Harh tharna pawh kan chang ngun tawh, mi pakhat pawhin awihsawm chuang te pawh kan chang tawh ang. Mahsela kan Pathiana hi kan hre lo a ni, kan hre chiang lo a ni tih hi Zoram pum ka thlir hian ka rilruah a lo lang thin a maw? Kan Pathian hi bengchhet emaw te kan tiin ka hria a, kan au vak vak a, a rawng kan bawl thin dan te hi a hre ngai lo, rinthua a hnung zui hi kan ang ka intia maw? Chuvangin Pathian thu kan chhiar thin a, hei a sawi pawh ka sawi ngun tawh a, chanchin tha Johana Bungruk chang 63 leh 64 te, chanchin tha ve Johana bung khat chang khat thu te hi hei hian Zoram kan thlir let thin a maw? Kan Pathiana chu hei bungruk chang 63 leh ruk liah chuan tinungtu chu thlarau a ni a, taksa chu engmah a tlak tlai lo. Inhnena thu ka sawi hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni, a ti a maw? Aw. Bung khat chang khatah khan a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah awm, thu chu Pathian a ni tih kan hmu leh tiraw? Aw. Chutichuan kan Pathian chu eng ang hi nge thuthlung tharah thei tan a rawn inlan ve dan le tih kha han sawi hmasa ta ila. Kan Pathiana hi thu maiin kan hnenah a awm ta a, thurochhiah min pe a, min tin kan tisual lo ang chu. A thurochhiah Bible kan kawl niin ka hria a, chhungkaw thenkhatah te chuan Bible kan ngah khawp ang ka ring. Chhiar pawh kan chhiar tam A vawi tam chhiar chhuak te pawh kan awm tawh. Chhiar chhuah lawm man pawh kan la fo tawhin ka ring. Mahse, kan Pathiana hi enge a nih? Kan Pathiana hrechiang tur hian engtia tih tur nge ni tih hi ka rilru a lo lian ta ber chu nia. Zoram pum Zo hnahthlak Mizo tawng thiam tawh phawt chuan he ka thu hi hun takin lo ngaithla se ka duh a. Kan Pathiana hi hrechiang tur hi chuan heti hian kei chuan ka practice thin a maw? A thu hi ka zawm hmak a. Ka zawm atangin A awmzia a takin Lalpan min hmuh tir, min hriat tir thin a maw? Tichuan entir nan na ka lo nei ta a, ka nupui ngei pawhin, ka nu ka pianna nu ngei pawhin damdawi ei rawh, na chawkna tal ei rawh min ti a. Ka nu hnenah phei chuan ka nu Khawvel doctor te siam aia thil ti thei Pathian ka nei a, Lalpa a innghat tisual an awm ka hre lo. Bible ka en ka en a, Lalpa ring ngam tawh ho tisual ka la hre lo ka tia maw? Chumi tuma min damdawi ei tura min rawn tum chu Sangkha zakua sawmkua pakhat December ni 24 tlai khan hei khawsik hre ngai lo ve tak ka ni a, ka khuasik ta thut mai ni. Chaw pawh ei miah lovin Sanghnih kua hnih January ni 16 ten kha khum betin kan a ta a ni. Ka nu rilru pawh ka ti hah. Mahse damdawi ei kha a lang tlat lo a ni. Damdawi aiin Lalpa a inngah a hlawk zia ka hria. Damdawi ka ei lo anga ka thih a tul pawn ka thi anga ka tuar a tul pawn tuarna phena malsawmna hi chu ka hmaah a dah ang tih ka ring ngam tlat a. Chumi atang chuan a ni, kan Pathian hi ka hmuh fiah tan em em na. A hma chuan kohhranah te pawh hei kan phak tawkah rawngbawlna te chu kan lo chelh ve thin. Sanvo eng eng emaw te pawh kohhranin min duhsak a, min pe ve a. Mahse, khang ka rawngbawlna kha hnatlang ang lekin Rawng ka lo bawl thin tih ka inhmu chhuak a. Tunah erawh chuan ka phak tawk hi tlem mahse Lalpan a duh a ni tih hi ka hriat avangin hei a Bible thu ka zawm atanga ka tawng chhuah lawmna hi a awm ve teuh tawh a, hei testimony tam tak ka nei tawh a ni. Tin, amah ka rin avangin mumangah te mumanga ka in kan inhmuh dan atanga ka harh chhuah a min chhunzawm sak dan, ka hnena inpuan dan te hi a mak hi ka ti thin a maw? Chu tak chu kan Pathiana hi hmu chiang tur hi chuan a thu hi zawm ila, innghat ngam ila, na kan neih pawhin, kan nat loh pawhin, kan lawm pawn, malsawmna kan dawn te, vanduaina kan chunga thlen pawhin Lalpa a inngah tluka tha hi a awm lo a ni tih hi ka hre chhuak ta a ni. Ka nu kan sun tawh a, ka puitlin hnuah ka fapa kum 44 kan sun bawk a. Mahse Lalpan min awmpui a, rilruna hrehawmin vawi khat mah ka awm ngai lo. Lalpan mi thianghlimte tana chawlhna buatsaihah an chawl dawn a ni tih Lalpan min hmuhtir avang hian anmahni hnena chawl ve tura kan kal theihna tur atan khawvela kan awm chhung hian kan invawn thianghlim a ngai a ni tih hi ka rilruah a rawn lian ta a. Chuan tuna kan Mizopui kan unaute kohhran hrang hranga awm te pawh hi kei chuan ka en hrang ve ngai lo. Lalpan thisena a lei tawh te hi hmun khatin ka en vek a. Pawl rilru hi ka rilru a awm ve thei miah lo a ni. Chuvangin vawiinah hian kan sawi duh em em chu thutak nunpui hi a hlawk zia hi. A takin Mizo faten kan hriat theihna turin huaisen takin kan duhchilh ve ngam tur a ni tih hi Mizo mipuite kan infuih ve duhna tak chu ni a. Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chutichuan ding nghet ula, bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh hrih u min tia maw? Eng bawiah nge Mizo te hi kan lo tan thin? Kristian inti kohhrana pawh chanvo pawimawh chang te hi eng bawiin nge min lo phuar bet thin le tih hi ka ngaihtuah thin a. Kohhrana chanvo pawimawh tak tak kan chang a. Mahse Lalpa a innghat ngam tak tak lo hi kan van tam em? Hei ber hian ka rilru a ti hah thin a ni. Kan khaw chhungah pawh Zoram hmun hrang hranga ka awm lawr tawhna Lalpa a innghat ngam tak tak lo Kristian hming inchhang kan tam lutuk a, hei hi Kan chhungkaw dinhmun hi ka ngaihtuah thei lo. Kan rethei leh rethei loh lam hi ka rilru a awm ve ngai lo. Lalpan nitin ei khawp min pek hi chuan ka lung a awi em em a. Chawlhnia zahpui awm lo tawk te silhfen min la pe te. Chhungkaw kima chawlhi kan han kil thin te hi ka lawm lutuk ringawt mai ni. Heng min pek reng reng hi a rawng kan bawl theihna turin a thu tak kan nunpui theihna tur atan heng hi min pe a ni tih hi ka rilruah hian a lian ber a. Thenawm min pe a, kan mang ana min puitu tur thenawm khawveng min pek ah te Nisun mang anga kan awm a, kan inhlahna tur Kohhran Lalpan min pe te. Kan nun beidawng tur kal zelna tur atana Kohhran min pe a, Kohhranah hruaitu tha tak tak min pe a, Pastor thlengin kawng kan bo hlauhin Lalpan heng hian min humhalh tlat a ni tih hi kei chu ka rilru lian ber hi a ni tak zet a. Kohhran hruaitute hi kan mihring pui ve bawk. Keimahni anga chak lohna nei Thlemna harsatna tam tak tawk ve thin an ni. Mahsela Lalpan Kohhran enkawltu tura a dah an nih miau avang hian belhchian an dawl hi ka ti thin a maw? An mang an tak tak chuan Kohhran hruaitute hi han bel ila thla chuan lo ti muang deuh nge nge thin tih hi ka ngaihtuah a. Chumi ka ngaihtuah laia ka rilrua lo kal leh chu Kohhran hruaitu ni ve ta ila tih ka inngaihtuah a. A va hahthlak dawn em? Minaran chung lamah Lalpan min hlangkai si a, mipuiten thlarau leh taksa ah harsatna an neih pawha an tlan luhna ngam ka nih a ngai dawn si a tiin ka in en thin a. Kohhran upa nih te pastor nih te hi chakna reng reng ka nei lo. Ka chhia leh tha hriatna leh ka mihring mihrinna hian a phak ve lo ni hian ka hre thin a ni. Chuvangin Kohhran hruaitute pastor te hi ka ngaisang khawp mai a. Amaherawhchu ngaihsan tlak lovin kan awm palh ang tih erawh chu a hlauhawm a. Mi ten kan nunah hian Isua hmel hmuh an duh a, kan kalkawng hi a rukin min zui ve reng a. Kan peng kawi em? Kan pennaah hian peng ve ta se kan duhsak em? Tih hi Mizo fate hian kan inngaihtuah thiam tha ka ti a. Entirna Kohhran upa ka lo ni a, kan Kohhranah pawh chanvo pawimawh tak mitena an chung en kan ni. Mahse, Ka nitin eizawnna lamah mi ten min han um zui a, ka nunah Isua an hmu em tih hi ka inngaihtuah thin a ni. Chutiangah chuan awm ve ta ila upa nih hi ka tling ve lo ang, ka insur ve thei lo palh ang tih hi ka hlau thin. Tuna ka dinhmun tura Lalpa min dahna hi ka lung a awi lutuk a, Eng than vo pawh Kohhran ai min pe ve mahse, Ka phak tawkah chuan kei chu Lalpa tih mualpho hi ka hlau a, keimah atang hian Lalpa te hi mi an hmu thei lo ang tih ka hlau a, mi nun ti beidawngtu rawngbawltu hi ka nih ka hlau thin a ni. Chuvangin pulpit sermon hun ka neih dawnah pawh hian Bible ka chhiar uluk bakah hian a awmzia ka hriat thei turin Lalpa hi ka dil thin. Chu chu tunah hian ka rilru ruah khat ber chu a ni a. Lalpa min hruaina kawng hi kan testimony hi sawi ta theuh ila a inang lo awm mang e aw ka ti a. Mahse a in an na lai tak in an theuhna kan neih theihna chu A thu tak kan nunpui tak tak hi chuan Lalpa min hruaina kawng hi a inang thawkhat thei hle dawnin ka hria a. Mahse hla phuahtu ten kawng awlsam a ni lo ve, vanram kan panna kawng hi an tih hi kan ngaihtuah thin a. Lalpa hnung kan zui dan hi a inang lo lutuk a, Kan hmang mil ang vekin Lalpa hian min lo hruai a. Luhlul deuh te a lama min hip a tumna hi chu a hau a tak thin a. Mihring ngaihtuah mihring hun tawngah hian a chhe vawr tawp hmang te pawh hian Lalpa hian a lam kan hawi theihna tur hian hruai hi a lo duh tho mai a. Hrem hmuna kan chatuana kan awm ai chuan chhiatna vawr tawp kan tih mai heng thihna rahthlak pui pui kan chhungkua a lo thlenna te hi Lalpan kan tan harhna hmanrua atan a hmang thei a ni tih hi ka rilruah hian a lo awm a ni. Chung hun tha lo tak tak te kan tawng chauh a harh loin Lalpan malsawmna min pe a, chhungkua hlim taka kan awm dial dial laia Lalpa min kohna hian ei ngam a tha ka ti a. Mizo mipuite hian hretlang ila harsatna kan tawh hnu chauh a harh hi chu a tlai thin a. Kan fapa duh lai te, kan nupui duh lai te, Kan unau duh tak tak te min laksak hnua harh leh lawi si te hi rilru na hian damchhung hun kan hmang tawh thin a. Chuvangin tunah hian ka Mizo unau te hnena ka chah duh ber chu hun tha a Lalpan min hun mek lai hian a thu kan awih Kan zawm tak meuh hi a hun tawh ka ti a, a lo kal hi a hnai tawh si a. Tuni chuan a hun leh ni kan hre lo a, vana pa chauh lo chuan a hre lo tih nia Bible ah khan. Mahse Bible ah hian a lo kal dawn a thil thleng tur hmun hrang hrang mi han en hian A hnai tak meuh meuh tawh a, mahse a lo kal hnaih tawh zia min hriattirna tur atan inthlah dahna hun a thleng dawn a ni tih te thu tak an ngaihpeh loh hun a lo la thleng ang a, an ngaihnat zawng te chu thawnthu lei lo lamah a ni ang a tih te kha tunah hian a takin kan thlen tak avangin Lalpa hi a va lo hnai ta em? Kohhrana chanvo pawimawh tak tak nei te pawhin zan khawtai rekah pawh Bible chhiar aia phone en kan peih a, Kan tun hma phone awm hma kan mut hun pel rak khawpin kan meng a, mahse Bible lam chu kan buaipui ta chuang miah lo a ni. Chuvangin thu tak aia eng emaw mai mai na kan rilru an luah ta te hi a na ka ti a. Youtube kan en thin a, thla hrang tih vel te, mi ramhuai tih vel te hi ngaihthlak nuam kan ti thin hlawm tlat mai ni. Nula tlangval kan han in play na maw? Heng ang chi te hi ngaihthlak nawm kan ti ta a. Kan thalai te hian an rilruah hian Pathian zawnna tak tak hi an nei lo. A huho a camping na kan han ri hut hut a, kan thar tak kan dawn emaw ti ila thla thum pawh tlin hmain kan dinhmun ngai Setana ramah kan lut leh thin. Khawvela kan awm chhung hian Lalpa tawk tura inpeih tak zet hi a hun tawh si a. Naktuk a thi tura inngai miah lo thi hi kan va tam tawh em? Kumin kum tirah kum thar kan hman ni te kha chuan tuna thlan muala kumina kan phum liam tak tam tak te hian kumin hian thih kum tur a ni tih hi an ring ngam miah lo. Hma lama hnathawk thei chawhnu lama lumen ngai Kan va tam ta em? Mizoram zual ko tih group ah hian ka awm a. Nat lawk pawh nei lova thi hi an va han tam em? Ni khatah hian he group a ka hmuh ah pawh hian mi sawm chuang kan thih ni te a awm thin a. Kum khata Mizo fate thlan muala kan liam hnem tawh dan zia ka ngaihtuah a. Chu zingah chuan kei pawh hi Ka tel thut thei a ni tih ka inhria a. Mahse, kei chu chapo lam ni loin eng hunah pawh Lalpan min la se, van thupui hi ka ta a ni ka ti ngam a ni. Keimah ang chiah hian ka Mizo unaute hian ti ve ngam turin a thu takah hian i innghat ang u tih hi ka sawm duh a ni. Thutak nunpui hi kan mamawh tak meuh meuh a ni. Kan nun khalh ngiltu, kan kut ruk ru tur min vensaktu, kan sawi loh tur kan sawi dawn min vensaktu, kan lei vengtu, kan rilru min control saktu atan a Bible thu aia tha dang hi a awm lo, innghahna tlak dang a awm lo. Chuvangin Kan Lalpa kan tih hi a thu hi a nih avangin Thlarau Thianghlim kan tih pawh a thu hi a ni tunah hian. Pathian dang hmuh tur kan nei lo, Thlarau dang hmuh tur a awm lo. Pathian chu Thlarau a nia, a chibai buk tuten Thlarau leh tih tak zetin an buk tur a ni kan tih te pawh a thu tak a innghatin kan thinlung tak Takah Lalpa hi chibai buk a, a hnung zui tur kan ni tih hi kan hriat hi a tul tak meuh a. Sawi ngai hi kei chu ka sawi ning thei lo. Mahse ngaithla tan min awm a ni rang khawp mai. Chuvangin Mizo te beng hi Setana hian eng ang takin nge min control sak tak le? Kan ngaihtuahna hi Setana hian eng zat nge keimahniah hian A kawl tih hi ka ngaihtuah thin. Pathian tan aiin Setana tan hian kan rilru kan pe tam zawk daihin ka hre tlat thin a. Nitina kan khawsak dan han en hian Pathian hmel lo lang tur hi a vang raih mai ni. Hei hi hrehawm ka ti thin a. Mihring kan nia kei pawh tlin lohna tam tak ka nei a, teh a teh tur chuan teh tlak ka awm lo. Mahse nitina ka nun inghah dan, ka nun chhungril, ka taksa ka hlan dan hi chu min bel chiang, min entawn peih chu awm sia chuan Paul ang khan mi zirtu te ni ro, kei pawh Krista zirtu ka ni ang bawk hian a tih ang khan hawngah hian ka Mizo unaupui te hian Krista hnung ka zui dan hi min bel chiang sela, ka zui angin zui ve ngam sela tih hi ka duh a, ka sawm a, ka beisei a ni. An lo hriat hi ka duh tak meuh meuh a, chu chu chapo tawngkamah min lo ngaihsak lo bawk ula, ka chapo a ni lo, Lalpa erawh chu ka chhuang a ni. Emergency a ka mamawh min tumsaktu a ni tlat mai ni. Chuvangin vawiinah hian Lalpa hi A, kei chu mithiam te anga zik tluak nalh deuh a sawi pawh hi ka thiam ve lo a maw? Ti ti anga hetia a rem na lai laia han kal kual vel hi kan phak tawk a nia. Mahse, an lo hrethiam ve em ang chu maw tih hi ka ngaihtuah a. Mizoram hi ka vei a, ka pension hma khan vawi khat chu Mizoram pumpuia kohhran hrang hrang biakinah hian vawi khat theuh Pathian thu sawi kim ila, thi nghal tawh mai la pawi ka ti lo ka ti hial a ni. Kan nu phei chuan i ti rap thlak e a, a ti a. Rap thlak lo ve. Lalpan a rawngbâwl hna min pek hi a ṭul lutuk tawh a. Tunah chuan kan upa ve tawh a, vah vah rem lo te vak mah ila kan infang kim seng dawn chuang lo va. Pathianin kan ramah khawl changkang min pe ti hian ram pum huap zo hnahthlak te huapin YouTube atangin Pathian thu kan han sawi thei ta te hi YouTuber ho te hi a ropui ka ngai sang lutuk cheu a maw? Nangmahni vanga zo hnahthlak te huap thei tura Pathian thu sawi theihna hun kan han nei ta te hi Pathian hi chuan heng hi hmanrua a hmang male ka ti thin a ni. Chuvangin YouTuber ho te hian ih ka ngen duh cheu chu nangni ho pawh a khawvel thil mai mai hi chu Buaipui lo hram thei ula ka duh a, Lalpa ah lung kan rual theihna tur Mizo hnahthlak te lawm khata Lalpa hmel kan hmuh tlan theihna tur atan kan irtip thiamna hmanrua te hi i hmang tlang ang u tih hi vawiinah hian rilru hian a chak et et tawh a ni. Irtip atang hian Zofate lungrualna tur hi Kei chu Lalpa tana campaigner nih hi nuam ka tia maw? Tawngkam te thiam lo eng ang mai la, Pathian thu hre tlem mai la, ka phak tawk ang taka ka Mizo pui te hmaa campaigner a kan tlang ve te hi a ropui ka tia maw? Heng hi nangmahni ho vang, YouTuber ho vangin Lalpan hmanrua hmang cheu a, tihian kan theh darh tlang ta a ni tih hi a rilruah hian a awm reng a. Ka mut hmunah te hian hei zan riah te hian ka thal nghat thin a maw? Hei dar khatah te dar hniah te hian thil dang hi ka ngaihtuah ngai lo. Mizo fate hi A huhawmin hlawm khatin Lalpa hi hlim taka lo hmuak hu han ni thei ila tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Tui teh lul chuan ka thei lo, mahse Lalpan rem a ruat chuan hei tuna in hmanrua ang hmang hian Lalpa te lungrualna tur hi, lungrual taka Lalpa kan hmuah theihna tur hi nangmahni ho vang hian kawng a kawt a tlat mai ni. Chuvangin Mizo hnahthlak ten tunah hian heng a thu ka sawi thiam lo taka kan sawi te hi phawt tangkai ila. Entirna ni khatah chuan tam tak Pathian thu hi kan zawm seng lo. Lo in hmangaih tawn ula ka mite in ni tih mi nan hriat theih nan a tih te hi ka ngaihtuah thin a. In hmangaih tawn nawm zia hi. Tunah pawh hei nang leh kei pawh kan inhmu ngai miah lo. Inhmuh chak awm khawpin kan innel ta tlat mai ni. Heng te hi phone that zia. Phone hi vai Kristian ni lo ten an rawn hmu chhuak a niang. Mahse Kristian te lungrualna min petu atan hmanraw tha ah Lalpan an hmang ta te hi kei chu a ropui ka tia maw? Tunah te hian Nang nen te hian han inhmu ta ila takin a ka lawm lutuk hi ka kuah vak ang che ka ring. Chuti khawp chuan Lalpa hnathawh ropui zia ka ngaihtuah thin a, englai mah kan hriat ngai loh thlalak chauh a kan inhmuh theih a takah engtiah nge kan inhmuh dawn pawh hriat phak loh. Mahse ralkhatah kan inngaina em em a, engkim inpawh takin Hei hi Lalpa vang a ni. Lalpa kan rin phawt chuan kan vawikhat inhmuhna kan inngaina dawn lutuk tih hi ka hre thin a ni. Chuvangin. Pathian hmangaihna hi chu tiraw? Aw. Lalpa hnathawh ropui zia khawvel thil deuha kan hman thin hi Lalpan hmanrua an hman hi chuan Unau ni ngai lo te min ti unau tu, pa fa ni ngai lo te pa fa a min siam tu a ni ta hi a ropui ka ti a. Chuvangin Vawiinah hian a kei chu tawp chin a awm tak tak thei lo. I duh tawk ang tih hian a tawk a ni mai a maw? Kei chu ka insawi tawh lak loh hi chuan a rawn eng a rawn eng a hma bak hi kalkawng a kaw phei ruah a, dinna lai tur hi ka hre tawh thin lo a maw? A ngaithlatute tana a ninawm lo tawk tura reh bun mai lo hi chuanin ka tawp nei thei tawh thin lo a ni. Min lo hrethiam pawh ngai. Engtin nge tawpna kan siam dawn hnai tawh em niang? E, i thu thu ni mai alawm. I tun tum atan chuan duh tawk phawt mai ang hian a ni aw. Aw ni alo. Pathian zara kan dam leh kan ti leh vat dawn nia aw. Aw ni e hei. Kan ti leh hunah chuan maw. Aw. Lalpa lo kal a hnaih zia hi a bikin thlur ta ila tiraw. Aw aw aw. Aw le. Hei. Ani le ni hman nuam aw. Aw le Pu Muana kum sawmriat lo ni dawn tawh a, thla leh mai a kum sawmriat a lo tling tawh dawn a, Pathian hruaina a dawng nasa em em mai a, hriatna te a la tha a, ava hei thleng hian Pathian thu buaipui te hi a ropui hle mai a, Pathianin hriselna tha te lo pe zel che sela kan ram leh hnam tan te maw i tan hian i tu ka ti a, A ropui tak mai i nihna hi keimah pawh hian hei kan hre tulh tulh che a, Pathian thu vawiin ni thleng a ti hian hei min la sawi sak te hi i hlu a ni tih kha kan rawn sawi leh duh a, chuan hun tha min pe a, Lalpan rem a ti nih chuan kan inkawm leh vat dawn nia. Awle. Awle.